Hei building lian deuh mai hi a ni a, helai a bul velah hian Mawia tailoring tih lo inziak bawk a, hei a chhak deuh ah hian ICICI bank a awm bawk a, tin hei khilai khilai khi Chawngthu restaurant kha a ni mai a, ahh Mom's food a ni a tihian a bul ah hian tihian a thlang lamah hian in te a awm a chuan helai a bul lawkah hian Xiaomi Xiaomi dawr a awm leh bawk a tin hei lai hi helai khulai khu Aizawl road kha a ni leh mai a kanan chhuk thlakna a piah a bul thlang lawk hi Wesleyan biakin kha a ni ta hei Wesleyan biakin hi cross te pawh a lang hi Wesleyan biakin a ni Wesleyan biakin rihlipui neitute DK neitute in bul chiah kha a ni tih ka hria ila DK neitute in bul chiah thlen hma chiah kha a ni. Tih kha hria ila helai kan bungrua kan bungraw hlui kan thleng theihna hmanrua a ni a hei hi an dawr hming hi experience all here a ni tawp mai a ni. Prestige Prestige Mawite Enterprise G_P_S number tih te a lo inziak a helaiah hian hei an dawr hi hai thei a ni lo helaiah hian bungraw hlui a lo awm nuaih mai dawn a ni. Thingtlang lama mite pawh khan helai a hmun kan sawi hi an lo en chiang ila a hmun te pawh phone number te leh anmahni dawr hming te pawh ka lo kan rawn ziak lang tur a ngai ila helai hi hei hi a awmna bul chu a ni ti hian Champhai Vengthlang lam atang khan i rawn chhuk anga Kanan lam panin Aizawl road lama i rawn chhuk anga ah ti hian hnai te ah Vengthlang atanga hnai te Vengthlang dawr thla atanga hnai te ah hian he ah kan bungraw hlui kan thlen theihna hmanrua kha a lo awm dawn a ni tih kha hria ila a tha ange aw tikhan duh tawk phawt ang aw. An bungraw neih ho a ni a hei hi man tlawm taka lei dan a awm a ni tih kha hria ila mipui ten kan bungbel hlui te an hnenah hian han keng ila an ni ten a thawk tu ten helaia dawr thawk tu te hian in bungbel hlut dan a zir khan helaia an thil neih ho nen hian man tlawm zawka han pek dan kha awm dawn a ni tih ka hria ila. Chuvangin a rawn kal tur te pawn kan bungbel te a hlui kan hman tawh loh a chhia kan hman tawh loh kha rawn keng thla zel a, an awmna hmun te hi kan la sawi dawn chauh a, hei a hman hi tha em em a ni heng te hi maw heng te hi. Umm hei hi chawhmeh her dipna a ni a chawhmeh an nei tha khawp mai hei tui lumna electric hmang a ni a hei an nei tha hlawm khawp mai he lamah hian gas a stove ho an nei tha hlawm khawp mai a ka rawn ti hei chimney te an nei tha tawh khawp mai heng te helaiah hian. Heng te hi kan bungrua hlui a zir khan heng hi kan nei thei dawn a ni man tlawm zawkin ti kha lo hria ila hei a thawktu fel tak tak te an awm a chuvangin lo dawr ula lo kal sup sup teh u helaiah hian. Bungbel hlui te an han dah bawk a ti hian bungbel hlui hei customer te an rawn thahnem tawh khawp mai hei hei velah hian umm hei. Hei te hi ke hei te hi cooker. A lian tha khawp mai ke zinga ke zinga vel chu chhum liter nga vel ke zinga vel chu chhum thei mai thei ni liter nga dawng vel chu ni lai hian dah khawm rui mai a hei eng eng nge an dah khawm ni a hlut zawng hi keini chu kan hrethiam lo a thawk tu te hian an hrethiam dawn a ni tih ka hria ila helamah hian dah khawm rui mai a hei. Lamah te hian customer te an awm a thawk tu te ho te he an dawr hming hi hei te hi a ni a tihian experience all here a ni tawp mai a ni mahni. 27 categories. Chu kan lut a an thil neih te pui hlawm khawp mai chhuat nawhna te ahh electric tui lumna tih te ahh istiri leh eng emaw a hei current thuk te an nei a tichuan heater te tiffin box te gas gas stove te leh chimney hei an nei tha hlawm khawp mai heng hrang hrang an nei a helaiah hian. Chuvangin rawn dawr ula rawn kal sup sup rawh ui bungbel hlui te thingtlang lampang te pawh khan bungbel hlui te rawn ken keng rawn keng ula rawn trip ula helaiah hian a tih ral dan kan lo zawn sak dawn cheu a ni kan bungrua te nena man tlawm zawk a lei theih nan kan lo inhawng reng a ni tih kha a lo hria ula. Kan bungrua te hi a tha hlawm em em a ti hian ah kan hmuh piah lamah pawh hian thil tam tak a lo awm a ni tih kha hria ila rawn kal zel ula duh thlan tur kan nei a ni tih kha hria ila a tha nge. Pakhat pawh hi nangmahni ang tho a chhan chhuah tha pakhat mah awm lo a, a vai hian group khat anga kalin ten a vai hian others angin kan lo pawm sak tak a ni chu chu hian chuan cooker tha pangngai hman pangngai a part kim a nih kha chuan pakhat kha junior angin a pawm thei a, mini angin a pawm thei a chuan senior angin a pawm thei bawk a maw mahse. A pa kim lo, a hman theih loh lutuk kha chu a hral leh naah khan a buai thlak a, a second hand kha kan hral ve leh dawn avang khan maw a buai thlak ta a nih chu. Chuvang chuan ih junior in junior ah khan cooker pakhat chauh pawh kha a pa takin chuan ih junior nihna kha a keng thei a nih chu. Mahse, umm, a chhiat a lu nei lo te, chhin nei lo te kha chu hlu lo ta lutuk a ni. A kim lo kha chu a tlawm ve leh duai zel. Aw, tlawm duai zel a kalpui kha a ngai teuh. A part kim lo chu. Aw, a ho tlat a nih chu. A part kim lo kha chu a tlawm duai a. A hlutna a ti thiam. A hlutna kha a ti thiam tlat a. Nachina kan sawi ang khan, khami kim lo lai tak kha a rawn kin chhan te pawh kha a ni ve tho bawk a, khami kha. Chu lai tak Kim chu lo tam tak kha kan lo pawm sak cheu khan other sangin kan lo pawm sak ve ta cheu a man tlawm zawk a leina kha ni zel a ni hei mi thil in thil in lei tlawmna tur hmanrua kha nih mai chu a bulpui berah chuan thil lei tlawmna hmanrua kan hotu ten min lo siam sak a ni ber mai chu chu company in bungraw chhia te kha mahni inah dah ta ila eng a tam tak kan hmang si lo hnawk bawk sia. Ih, mi han pek dawn pawn chhia ringawt han in pek kha lo nuam bawk si lo maw? Chuvangin a Bungraw chhia hman tangkai na hman tangkai a nei tawh si loh kha helaiah awlsam zawk leh tha zawkin a thar a, a thlengna hun kha min siam sak a ni deuh ber mai. Ni deuh ber mai chu chu. Hei kan customer te ho an ni e, an ngaihtuah rin hmel khawp mai. Umm. Chuan cooker chhia te khi a la a la tha pangai hman lai hman lai te then chuan an rawn keng ta a hlui chaw tui tawh lo an tia hei cooker rei deuh deuh lo hman tawh chu chaw tui lo a chawhmeh pawh tui lo an tia hetiang ah hian cooker rawn dah hian chu chu a thar in la tha vek si kha a thar in a thar an rawn thleng a pawisa an belh ta maw chu chu cooker hi chutiang velah chuan engzah nge cooker Manah chu ni deuh tlangpui. A cook kan cooker khi maw a man to a awm a, a laihawl a awm a, a tlawm leh a awm a. A man to a man to tih ah khan sang. Sang ruk man te pawh a awm. Sang ruk man. Aw flip on ho khi lock and lock ho te khi ih sang ruk chuang man te a awm a maw. Aw. Sangli leh tih man te a awm a. Sanga leh tih te. Aw chumi ah chuan Saruh man nge rawn lak tlangpui sang li bawr vel te. A fai vek tawh chu chu. E an duh viau an duh viau a ni maw. Engchin khan pakhat kha la awm ang rawh aw. Aw khang te kha aw khang te kha in kha va tha ve khang te kha cooker lampang te hi chhungkaw mamawh a ni a hetiang khan hetiang ah hian an in a sa khawp mai a hei kan customer te ho. Lamah hian lo an buai khawp mai kan hotute hi ti hian sang lamah hei kan han chho a he lamah hian hei bel lampang a ni maw. Frying pan te lo awm a ah geyser tui lumna te leh hetan oven te an nei tha hlawm khawp mai rice cooker te current thuk kan tih mai thin te kha an awm a electric tar electrical a ni ber ang chu electric heater tih te an lo nei bawk a. Nge nga man a tha hlawm hle mai nge he lamah hian cooker hei hi flip flip on A phui em em ta. Hei hi hei ang liter engzah nge hei hi liter liter hnih a nia chuan hemi a hi chhawm ta maw hei hi price hi sangli zahnih sawmnga a ni a. Chuan hei hi 50% energy save an tia maw thil a hmin hma bik a. E thil energy eng lo a chakna tam tak pawh kha maw. Chakna tam tak kha a save ta a ni. A save bawk a ni. A tha hlawm khawp mai. Kha chiah kha a awm tawh a tam teh lul. Aw heta cooker pangngai zawng chu a awm a. Vengthlang ah Vengthlang Aizawl road ah. An bungrua hi a tha hlawm khawp mai hei a chung sa kha kan la awm a ni hei cooker te a chuan kan sawi ang khan a hrang hrang awm a hei cooker te hi a man zat a awm vek a. Hei hi engzah man nge khan kha zawrh lai ania e tui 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 bottle te hi a duh chuan a tih theih vek a ni aw hei hi frying pan a ni a artui kanna te leh eng emaw hrang hrang kan nana tha em em a ni. Hete pawhin nei vek a ni aw kan duh chuan kan bungrua kan bungbel hlui te kha an hnenah hian kalpui la ni in chinfel dan mai lo zun sak dawn a ni a man tlawm zawkin aw ka kha umm helai ka kan han sawi theih chu a ni leh ta mai ni sela helai vel te pawh hi a ruak vek a ni bungrua an ngah em em a amaherawhchu an ni hi an. Hralh tha thei khawp mai, a chhan chu ka sawi tawh ang khan bungbel hlui nen an kal a, mi tam tak an lo kal tawh a ni, mi tam tak an lo buaipui tawh a ni tih kha hria ila tha nge, umm a chung lam chu kan duh tawk leh phawt ang. An pui khawp mai hei hrang hrang an awmna hi Aizawl road. Vengthlang a ni a, Wesleyan biakin thlen hma kha a ni. An ni hian lut khawp mai a hei, item hrang hrang inbung bel hlui kha rawn king ula an nin an lo chin an lo chin fel sak dawn a ni. Hei nghaktu ten fel em em an buai khawp mai a, umm mamawh te kha lo sawi ula inbung bel hlui nen. Khan kan thleng dawn a ni. Ka pi kha kha i thlang nge? E Kha kha tikhan engzah man nge kha kha? Hei hi a man zat tak hi maw? A man zat tak kha. Ka va chiang tawh lo ve. A man zat kha. Helaiah hian a awm nge aw? Sangkhat zariat sawmruk. E sangkhat zariat sawmruk a ni a chuan bungbel eng ang tam ngei kin. Cooker kha ka keng a maw? Cooker kha senior ang khan min pawm sak a chuan. Cooker pakhat ngei kin pahnih. Cooker pathum. E chu chu senior angin e. Senior angin min pawm sak a maw? Aw chu chu pawisa inzang ngei pek belh. Pawisa hi zaruk vel bur niin ka hria. E a. Bungraw dang nen. Khan a ni nuai a ka chiang tawh chiah lo maw? Aw a nih chu a va han. Sangkhat leh tih man khan zaruk velin kan le nih chu. Aw e a lawm awm hle mai. Tikhian enge nangmah hi i kal kal fuh in ti em? Mai hei kal fuh ka intir tuk a maw? Item thum lai ka la. Item thum e a lawm awm hle. Chu chu cooker pathumah chuan item pathum kha dui thlang a. Ai cooker kha sawm a nia maw? Aw. A chhia a chhia pali leh la tha deuh paruk kha ni ta. Chuan khami khan ih induction te grinder te hot pot te chu item thum a nih chu ka la. E chu chu pakhat kha zaruk bat ang zel ang deuhin. Ni chuang lo. A ni chuang lo man kha. A ni zir dan a zir khanin. Item kha e. Item kha nge. A danglam ve. Company in min lo pek sak kha tam ve tih chu maw. Aw a ni tak chu lawmawm e. Tah hian hei an bungbel ten lo king a ti hian an ching fel zel bawk a ti hian bungbel hei an dah rei rui tawh a ni ti hian. A pui khawp mai ti hian an dah a liter nga liter thum liter hnih tih ka senior tih te kha kha a senior pha lo maw aw mini maw e ka ti ang khan maw ti hian senior tih te. Mini tih te an duh dan an duh dan tihian second hand te an lo hralh ve leh bawk a in hei chu inbiak remna ang zel a ni an dawr awmna location hi han ti lang zel dawn ila tihian an mahni location hi hei elite wave music sikul tih building a ni a.